Europe kho chaklama Russia le kho thlang ramte inep nakal meka ani lo zonga thila inherani chuan indo pui pathumna chuak rup thene ani zonga kalani ro chuan hetia boruak trang em hi aziom ve theibok Russia chuan sipai nuai khatle singthum vel chu Ukraine ram ria achop toa Ukraine bul Black Sea indo longtepo anom thap to mai France laminan soidan phei chuan indo turin anin peivek toa heti lai hian Russia chu khothlang ramten inbiakna anei puin boruak so sang zel tur beng dai antuma inrem nai ro chu lom theilo ma se voin khan Russia chuan asipai then khatte chu atnu kir toa inbiakna nei tura a in hon thu asoi rengbok an boina bulle balatranga tun boruak ronir chua dante kantar langdonia tun boina hian Ukraine chu ramangin anom zel donem tifia dona an boina bul chu kumsang khajakwa somko chowa Soviet Union ke chia ta tang khan a in trandai to Ukraine hi Soviet Union rambung khat tan ni thrina kumsang khajakwa somkwa pakhata khan Soviet Union atrangin anin danga chuta tang chuan in mu thiam lo na hi chu om tranto Ukraine rama cheng zinga Russia lam on anom lain du to lo bur anom ve boka heti lai hian Russia chuan Ukraine chu anram bung khatanga anlangai ve thung an president Vladimir Putin a chuan Ukraine le Russia hi lak ran theilova angai nget bura namkhat Russian civilization atanga seilian kania Ukraine hi ramhrang tak po anni love ti ngai dana neya heba ka hian Ukraine chu Russia ven himkonga mun poimo taka anga yene Ukraine ramadin tir hian atom ral thuam chek na tan man thrin Soviet Union atluk chiat khan khovela atom ral thuam nga ber pathum na ani theya US le Russia chuan heng ral thuam te hi a him ber lovetiin in biak na mangin ral thuam chu the thang dan tur an ngai tua in rem na neya chuan Ukrainian ral thuam te chu Russia hne na apekir lenga Russia in Ukraine chu arun turanilo anti Putin chuan hemi chungchang hi Soviet Union tluk chiat laya in rem na fair lo taka anga yene chu in rem na chu kumsom ni chuangan von hnuwa kumsa ni le som pali khan fi na oma Russia chuan Ukraine chu direct tak nilem lovin an run Crimean Peninsula chu an chu sakin Donbas bial chu Russia on tu helten an lave boka hemitrum hian mi sing khatle sangli velin nunan chana Ukraine na Russia du lo na chu alian hle an president Yanukovych chu paithlain lungoi lo na an lantira Russia laka an lungoi lo na lantir kara US chuan Ukraine hian palai a hantir takher boka Russia chuan khothang ramten minron nai talutu ke tiin angai theilo hle ramle ramin ti boina hi chu ramle thuneina in chuna ani deuber tuna boina bulle balber po chu thau chu ne khothang ramin zom khom pol NATO anoma Russia chuan NATO hi ahmumo hle anram ti boi theiber turle antana himlo bera NATO chu angaya Ukraine NATO member US in palaya tirte US ne na inkung kaina an nei te chu adulova Ukraine hi Russia rampeng khatanga angai tlat tani kha kumsak ni le pariata khan Ukraine le Georgia te chuan NATO zom hi an lo ril ruk to a khati hunlaya US president George W Bush phei chuan apompui hle he thuri katang hian Russia chuan angai mo to a khothlang ram intel khom te hian a huang rondai ni na ngai to Ukraine hian NATO member ni don chuan member zong in an pompui ve ka ngai dona member zong chuan tun thlengin an pompui lo hewang hian Ukraine chu din mun laklo dewa ading ta a Russia ralian chu an tan a hlo om si NATO member te ven himna angkha anei chi aboxi lova chu wangin a thlawang chu ramthrang an hausak ta ne Russia chuan Ukrainian NATO zom chu adulo hulhuala chu an boina bulpui ber ania NATO ram te hi khothlang ram ania khochak lam min ron nek talutu ke
ti ngai dan aneya Ukraine hian NATO ram chu zom lo ma se ziak lo dana an member rang dewa ngai ani towa chu Russia hian angai thei baulo NATO treaty article pangana chuan NATO ramte be ani chuan member zong te be na nga ngai ani yang ti chuanga tuna Russia in Ukraine lama sipai achet kwaltira hian NATO member US France le Germany te chu anin rol ve ngal wat tani kha NATO le European Union huwang khochak lama ron kang kai zel chu Russia hian angai theilova chakle thlang in dona boruak chu a in mung ta ne he boruak hi kumsang ni le som palia tang khan adai tak tak lova Ukraine politics in lum le dana Russia chuan tun hi che thunani ta e tin sipai chakna man atum ta kumsang ni le som pakoin thana Volodymyr Zelensky chu president tan Ukraine hian thanania campaign laya au hla chu Ukraine khochak lama Russia ne na an boina remna thu soi that tania Russia chuan Zelensky hian an thlir na zone a hrathiam nianga in an lom man viawa kumsang ni le som palia an boina sangni som panga in rem nanzia Minsk agreement angin Ukraine Russia on tu te chuan huneina an chelle turani ti chu President Thar hian ati hlotlin an phu zui ngala hei hi Ukraine hian kan kutle ke kan ron rolange tina tluk niin eng president main pom thei anilova hei wang hian Zelensky chuan khothlang ram te puina azonga NATO teladu thu te asoi chuak ta hiala mi pui poin khothlang ram NATO emo European Union emo zom chu anlo du hlebok Russia chuan inbiak na mangin anthil phu chu an hlo chuak theidon lo ni nan nga ya NATO le Ukraine in kar chu athuk zel ni hrein sipai chakna man chu atum ta tunan chet lo chuan NATO sipai te chu anin rol tak tak theidona angai bokane kumsang ni le som ni pakhat November thla khan Russia sipai te chuan Ukraine ramri hnaya sipai anlo chhop to Ukraine lam soidanin sipai nuai khat vel chu tank le ral thuam dang tenen anoma Europe khochak lama hian kumsang ni som palin nuwa boruak atang thar le hle December ni saria US President Joe Biden chuan Russia chuan Ukraine aruna ni chuan khothlang ramin a hre kang ti thu soi chuaka ni somral nuwa Russia chuan khothlang ram te hnena hian anthil phut anpeya Europe khochak le Ukraine sipai chet vel na chu ti top turte Ukraine mo Soviet Union member hluya monena in kung kaina anlo nei ve chu andu lo ti te ne kumsang ni somni pani January ni thuma US chuan Russia in Ukraine runa ni chuan a chan le tur thu asoi chuak le US le Russia chuan January ni soma in biak na aneya mase in rem ne ro chu om theilo Russia thil phu chu no lania Ukraine chu NATO rama anlut lawang te ro chu US in asoi thung January ni somni palia NATO chuan asipai te chu a in ral rin tira in dolong le thlona te po Europe marchaka hian a chop bela Ukraine atangin khothlang ram te chuan an palai te an kokira US chuan sipai sangre le zanga chu in ral ring sa in aom tir bokane January ni somni pasaria China chuan Russia thlop thu asoi chuak ve thunga US intelligence te chuan Russia chu Ukraine do turin an thu tak hle ninan soibok hetiang kara hian Russia President Putin a chuan ven himna thila an phu chu chhani nomlo ma se inbiak na nei chhun zom zeladu thu asoya Ukraine President poin khothlang ram te chu chi aina siam lo turin a cha NATO lu tumna chungchang po ngai tua that tura ada thu asoi chuakane January ni somthum pakhata khan UN Security Council thut khoma US le Russia te chu anin chang lok hlea US chuan Russia in Ukraine runa tuma khovel ven himna ti che thei turani atia Russia chuan runa tum lo thule khothlang ram te chuan indona dar an khong rizok ati ve thunga indo hi cho chua intume tin atang ve thung
February ni ruk aron her chua meu chuan Russia chuan asipai zazela som sari vel chu Ukraine run tur hian a chop nai to niin US chuan an soya France le Russia te chuan in biak na neizui ngalin in rem nai ro om theilo a hnu loka Russia le UK anin belea ra thra achua talem lo bok February ni som pakhata US intelligence chuan ni reilo te hnuwa Russia chuan Ukraine run to don nialan thu asoi chuaka February ni som nia Beijing Olympic top mangein athlengang tinan tarlanga US sipai sang thum chu Polena an chombela Ukraine atangin US khwale tuite chu in thiar chuak turin an thriatir ngal February ni som pathum khan US le Russia president te chuan in biak na an nei le a US chuan mi hring torna thleng tur in dona chuak lo sen du tian soya Russia chuan US le NATO in until put NATO rama Ukraine tel lo le Europe khochak lama NATO sipayom te nu ki ra chuan an lungoina khop chanan la mu lo thu asoi ve thungane Russia hian Ukraine runa ni chuan silai voi khat po apua main in runa chu thui fe akal to don ninalang kumsang ni le som palia khan Russia chuan hybrid warfare anti mai aron manga an tactic hi khothlang ram te chuan maktiin an thlira kumsang ni le som pali boina khan Russia chu a in rol angin alang meulo chumia ya chuan asipai te chu chin chiana bel lovin Donbassa atirluta cyber attack kan ti mai computer le internet kaltlanga in run na mangin Ukraine chu natakin an beiboka thu thang dik lote an thedar nual Russia hi hetiang bok hian Ukraine sipaya tirlu chuan achele turanga yane mase kumsang ni le som palia an beina khan Ukraine chuan khothlang ram le democracy chu an on lo pha chuang lova chu wangin tuntruma hian arun don ani chuan sipai chakna a mangtel to nge in arin omni in expert te chuan an soi Ukraine run tur hian chet dan tur an nei nual an ram khochak lama sipai tirluwa mun poimo lai lak le Ukraine tuitlan ber dan cha te chu tatranga rampum lak te po an kalpui theya ayang ti zong poin mi pui torna chu athleng nge ngei turada ani thung khopui chunga in beina wangte in Europa chuan mi makta duai khatatranga makta duai nga vel ral tlan anombel theidona indona chuakani chuan mi singa chuangin nunnan chan turanga yene khothlang ramte chuan Russia hi hrek an wawa an threk tumna ber pakhat chu poisa in thonna Swift mang theilo turenani he hian Russia chu economia ati cheviau theya mase Russia hian Europe ramte chu tuial theile gesa achoma wangin Swift mang theilowa hremna hi an tuarlet ve thei thunga Russia hi North Korea le Iran ang anilo thilsiam chuana hmun le bungrothon chualama an tho hlok leya hrek na chuan khovel economy ati buai mop theidona an boruak hian stock market chu angong der to bok khothlang ramten an threk theidan ber tur chu an rama sumdo na kalpui theilowa siam ani deuh bera Britain chuan February ni som khan hemi tur hian dan asiam fel der to heti lai hian China chuan Russia thlop thu asoi towa indona chuakani poin khothlang ramte rek raurawa an tuarna viau kherlo thei indona chua NATO te anin rol ani ro chuan indo puitiat ani ve thei tho boka chuti lai chuan Russia in asipai te voina nu kirdana ziom lampan thei ani ve bok